Hmasain Bethlehem Kohhran Kristian Thalai Pawl member zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bu ka che u. Zaninah Vox Day zan hnihna a tel thei a min siam avangin lawmawm hlein kan hria a, hun pawimawh takah min la hre zel a, helaia kan lo awm ve tawhna avangin keini pawn nuam kan ti leh zual a. Kan thlahlel khawp mai a, kan la sawi bang lo a ni tih te kha kan sawi hmasa duh ni se langin tunah hian kan branch member pathum ATC ah zirlai kan nei mek a, chungte nena rawn kal te pawh kan duh khawp mai a, amaherawh chu kan tih dan phungah zirlai hetiang an inhruai hi rem chiah lo lai a lo awm a, chuvang chuan kan rawn inhruai thei lo a ni tih te pawh kha Min lo hriat sak ula thain kan hria a, an ni pawn chak khawp mai a, he lama rawn chhuk te pawn duh khawp mai a, marawh chu remchang chiah lo te awm avangin zaninah rilru phir deuhin an awm dawn a ni tih te pawh kha kan sawi lang tel ni ta se langin sawmna kan dawnga lawmawm khawpin kan hria a, ka lawm khawp mai a, chutih rual chuan a thupui kha kan ngaihtuah ka huphurh em em mai bawk a. Ka lawmna ai mah chuan ka huphurhna hian min beng zawk em aw ka ti a, thihna leh thlarau khawvel tih a ni a, kan sawi kan ngaihthlak tak ang khan kan la tawn loh ram a nih avang hianin huai taka han sawi mai te pawh hi har ang reng khawp mai a, chutih rual chuan kan hriat loh kan tawn huna fiah tur a nih avangin engtin pawh sawi ila A sual loh theih dan awm bawk mahsela Kohhran hotena kan inzirtirna tluang pangai a awm a ni tih lai hi zaninah hian kan rilru in hre sa sela thain kan ring a. Tin, kan thupuia hi hun hnuhnung chungchang kha ni a, zau deuh maia an sawi dawn chuan zau deuh maiin a luhpui theihin ka hria a. Amaherawh chu thihna leh thlarau khawvel tia tawite zim thei ang bera han sawr chuan Zim deuh maiin a ti leh theih niin kan hria. Chutiang deuh hlek chuan zaninah pawh zau lutuk lovin a zim thei lam zela kha ka rawn thlur deuh hlek dawn a ni tih laia kha kan rilruah awm sela. A paper a hi nizan lamah a paper hi ka buatsaih a, nizan lamah chuan projector te nen khan in ti a, mit leh beng a tlai deuh anga zaninah chuan A paper ang zawngin ka lo ziak deuh tlat mai a, han inbuatsaih leh hmanna hun kha awm ta lo deuh hlek a, eng pawh ni sela lo tang tlang tai langin he kan thu zir hian hlawkna kan rin dan leh kan thih hnu piah lamah hian engtin nge kan awm dawn, kan lo rin sa leh kan lo hriat sa te pawh ni mai thei e, eng pawh ni se chung chu hrefiah leh zual thei turin leh kan thih hnuah khawiah nge kan kal dawn tih lai hi zawhna nena Lo in zawt a chhang thei tura kan rilru leh kan ngaihtuahna lo seng tel turin kan han insawm hmasa leh ni se langin le kan sawi tak ang khan zanina kan thupui tur ei thihna leh thlarau khawvel tih a ni a, thih hnua kan awm dan tur hriat chakna hian khawvel mihring piang tawh zawng zawng hi min luh chhuah emaw ni tih mai tur A ni a, min ti buai theuh mai a. Thihna piah lamah thlarau khawvel hi kan dai loh ram a nih avangin thih hnua kan awm dan tura hi hriat chakin kan rilru leh ngaihtuahna vawi tam tak kan seng tawh theuh awm e. Zawhna chi hrang hrang kan thinlungah kan inzawt tawh thinin ka ring a. Kan la inzawt zel dawn ni pawhin a lang a ni. Thalai the thaw kan la ni a, chuti chung chuan thihna hi kan la hmachhawn tur a ni tih kan hrethiam vek a. Thi tai la engtin nge niang, kan thih hnuah engtin nge niang tih laiah kha mi tam takina rilrua zawhna an lo neih thin a ni a. Chutiang chuan keini pawhin chu zawhna veka chu vawi tam tak kan inzawt tawhin kan ring a. Tin, thih thu hrim hrim maiah hi thil hriat nuam a nih loh vangin ngaihtuah pawh a hrehawm kan ti awm e. Kan ngaihtuahna vawi tam tak chu lut tawh thin mah se langin thil ngaihtuah nuam lo tak mai a ni a, mahni ngei mai thi tura han indah phei chu a har em em mai a ni. Mi chu an thi a, Kan hrethiam kan pawm mai a ni. Kan chhungte pawh an thi a, pawm thiam lutuk lo mai la, a tawrh theih dan awm ve leh mai a ti mai langin. Mahse mahni em an thi tura han indah kha a har em em mai a ni. Chu chu zaninah pawh he thupui ti harsatu takte pawh niin kan hria a. Chhungkua kan chenpui leh laichin hnai emaw, kan thisen zawmpui emaw an han thih phei chuan rilru a chavai a. Hriatthiam a harin ngaihtuahna pawh a tawi tawk duh khawp mai a. Tin, khawvel ram zawng zawnga chhungkaw tina ṭahna leh lungngaihna min thlentu ber chu thihna hi a ni a. Keini ho chhungkaw zingah pawh hian mahni han inchhut ta ila, thihna tawk lo hi kan la awm lo mai thei a ni. Chutiang chu ni a, thihna tawk tawh deuh vek kan nih ka ring a, marawh chu thihna ina min den dana hi mihring kan hrang angin a inang lo va, then chuan thihna te pawh kan tuar dam thei deuh a, thenkhat erawh chuan hrehawm kan ti a, kan tuarna em em mai a, nun pawh a ti buai thin a ni. Kan ngaihtuahna chu thuhran ni sela, kan nunphung hrim hrim mai pawh hi a ti buai em em mai thin a ni a. Chutiang chuan i avang chuan thihna rapthlak hi sawifiah rual a ni lo va, mihring tawng pawhin kan sawifiah seng lo a ni awm e. Ngaia neih kan awm thei lova, palzam thei pawh kan awm awm lo ve. Thihna hi ngaiah ka neih tawh, kan thi zing lutuk a ti emaw, a ho em mai ka palzam mai mai ang ti thei kha mihringte zingah kan la awm lo ni te pawhin a lang a ni. Chutiang khawp chuan thihna hi a rapthlak a ni. Chutiang chu ni ta a, chu thihna chu eng nge niang tih kha zawhna ni ta a ni. Thihna kan sawi kan sawi a, thihna chu eng nge niang? Hlawm hnihin thihna hi sawi theih a ni a, Bible zirtirna atang chuan kan sawi tak ang khan thihna awmze bul han luh chilh chuan inthenhranna emaw, inmihranna tihna emaw a ni a. Chutiang chuan hei avang chuan hlawm hnihin then theih a ni a. Pakhatna chuan thlarau thihna, thlarau lam thihna Tih a ni anga pahnihnaah chuan taksa thihna a ni. Thihna kan han tih hian sawi tak ang khan hlawm hnih lian pui puiin a then theih ta. A hmasaah chuan thlarau lam thihna a ni a, kan hrethiam vek awm e. Thlarau lam thihna hi Pathian leh mihring inthenna emaw, mihring leh Pathian inmihranna emaw a tia sawina a ni a. Mihring ten mahni duh thu ngeia Pathian dan an bawhchhiat thu kan hria a, Genesis-ah chiang takin kan hmu a. Suala tluk avangin mihring chuan Pathian dan a bawhchhia, Pathian lakah chuan mihrang a lo ni ta a. An taksa chu nungin engkim ti thei la ni mahsela thlarau lamah chuan a thi tlat lawih si a ni. Evi leh Adama kha kan Bible kan en chuan Pathianin Warning a pek thu te, nunna thing huan lai taka awm a kha nei loh tura a tih thu te pawh kan hmu a, in ei chuan in ei ni la laiin in thi ang a ti a ni. Nimahsela an han ei ta chiah a, engtin nge an awm pawh kan hria a ni tiraw. Chutiang chu a ni ta a ni. Chutiang dinhmun chu fapa tlanbo tehkhin thuah chiang takin kan hmu a. Fapa tlanbo thu te pawh kha a lar a, kan hre chiang awm e. Chutah chuan fapa tlanbo pa khan a u hnenah khan he i nau hi a thi a, a lo nung leh ta nih hi a ti. He i nau hi a thi a, a lo nung leh ta. A naua kha A taksa chu thi miah lo a ni. Nimahsela a pa khan a thi a, a lo nung leh ta a ti. Pat, anmahni khan in mihran a, a va tlan bo vang khan an in mihran a, mahse an hnena let leh chiah khan an tan a lo nung leh a ni. Fapa tlan bo kha a tan, a tlan bona lamah kha chuan a nung vet vet khawp mai a, a chet zia te pawh sawi thui ngai lovin kan hre hle awm e. Nimahsela a pa lakah chuan a thi tlat a ni. Sardis kohhran pawh kha thi reng sia nung hming pu a nih thu thupuan bungthum chang khatah kan hmu a ni. Thupuan te kha han chhiar ula chiang em emin a lo lang dawn a ni. Tichuan taksa la dam lai ngei pawh hian Thlarau lam chuan thihna a tawng thei a ni. Kan taksa i dam mah sela Pathian lakah chuan kan lo thi reng thei a ni tih laia kha helaia kan sawi tum ber chu a ni a. Chutiang chuan i avangin he chi chinah hian kan duh tawk ang a, taksa lam thihna hi kan sawi tur ber ni zawkah kan ngai a, zaninah pawh chu lam chu kan hrut deuh dawn a ni. Pahnihnaah chuan taksa thihna tih a ni a. Mizote hian mitthi sawina hi chi hrang hrang kan nei a, hnuk chat tih te, thihna kut vawt man kan tih te, boral kan tih te, peih ta lo tih te, mihring tling ta lo tih te, a nun a tawp tih ang chi te, in a kal ta, a awm ta lo, a tlin ta lo tih ang chi te leh thil a hrang hrang eng emaw zat kan nei a ni. Mi a thihin a thaw a lo tawp a. Hei kan leader Pu Maruata te an awm a, anni hian mithi hi eng ang takin nge medical zawng tak an hrilhfiah ka hre thui lutuk lo va, mahsela mi an thih chuan a thaw a lo tawp a ni. Nunna thaw Pathianin a pek kha a awm tawh lo te pawh tila sual a awm lo ve. Tichuan a taksa englai mai pawh kha a dam laia che thei a kha che tur a awm ta lo va. Minung a nihna tawp avangin mihring mihring a tling ta lo a ni. Mihring a ni ta lo va, mithi a lo ni ta a. A taksa pawh rei lo teah rim chhe tur a ni a, tawih mai tur a nih avangin phum turin emaw, hal ral turin emaw kan inbuatsaih chung chung thin a nih kha tiraw? Thihna kan han tawh hian chutiang chu a ni a, thihna hi nun tawpna emaw, boralna Ti emaw a han sawi mai te pawh a awl hle reng a ni. Nun tawpna, boralna, taksa lam han thlir ngawr ngawr chuan an thih miau kha chuan a nun chu a tawp ngei mai. Nimahsela, taksa thihna piah lamah hian nunna la awm a ni tih lai hi kan sawi tur chu a ni tel tih erawh hre tai langin Bible zirtirna atang kan thlir erawh chuan thihna hi tawpna emaw, boralna emaw a ni lo tih hi kan hre thei a. Mithi thuthlung hluiah chuan muhil tia sawi a ni thin a. He tawngkam hi muhil kan tih hi Lal Isua ngei pawh khan thuthlung tharah mithi sawi nan, thihna sawi nan a lo hmang a. Entir nan Marka, Chanchin Tha Marka ziak bunga chang 34 te chuan Chanchin Tha Johna ziak bung 11 chang 11 ah te pawh kan hmu a ni. Chutiang chuan Lal Isua ngei pawhin mithi sawi nan hian muhil tih kha lo sawi a ni. A lo hmang a, chu chuan thihna hi mihring nun tawpna leh boralna a ni lo a ni tih pawh entir awm e. Kan muthilh chuan kan thang harh leh a, engtikah maw kan lo harh leh a, kan lo nung leh a ni. Chutiang deuh hlek chuan helaia tawngkam han chik pawh hian muhil tih hian mihringte hi kan thih hian Kan boral hlen lo tih laia kha a kawk thei awm e. Thihna awmzia sawina tawngkam lar leh pawimawh tak mai a hma kan han sawi tak chu inthenna kha a ni a. Bible-in thihna min hrilh dan ber chu mihring taksa leh thlarau inthenna a ni. Mihring taksa a awm a, thlarau a awm a, chu chu a lo inthen chuan mitthi kan lo nei tihna a ni. Bible-ah hian mihring hi bung hnih angin a sawi tih kha kan sawi atang khan a lang chiang chiah a, taksa a awm a, thlarau a awm a, chu chu a inthen hian mithi kan lo nei ta tihna a ni. Thuthlung tharah hian khawi khawi emaw chuan taksa rilru leh thlarau tia an sawina pawh chu awm a, amaherawhchu Bible-ina min hrilh angin kan taksa leh kan thlarau a inthen miau chuan A inpumkhatna kha lo tawp a, a inzawmna kha lo chah chuan nunna kan nei tawh lo va, mihring kan ni thei tawh lo va, minung kan ni thei tawh lo va, mithi kan lo ni ta thin a ni. Chuvangin taksa chauh maw, thlarau chauh maw hi mihring a tling zo lo va, taksa leh thlarau inkawp leh inzawm hi mihring nihna chu a ni ta a ni. Taksa leh thlarau a inthen hran a, a inzawm tawh loh chuan Mitthi kan ni. Taksa chu thlarau tel lo chuan thi a nih thu Jakob-a bung hnih chang 20 parukah te pawh kan hmu a ni. Bawhchhiatna avanga mihring taksa leia kir leh tur thu Genesis bung thum chang sawmpakua kan hmuh hi thihna leh Thihna taksa leh thlarau inthenna sawi chianna te pawh a ni awm e. A hma khan heng hi kan sawi tawh a. Ringtute hi hi chuan mihring taksa hi thi mah sela thlarau erawh chu thi ve lo turah kan ngai a ni. Kan hriat angin kan taksa hi thi thei a ni a, kan thih chuan reiloteah kan inphum emaw kan inhal emaw a ni a. Chutiang chuan Kan taksa hi thi mah sela thlarau erawh chu thi ve thei lo va. Thlarau lam thihna avangin Pathian nen in mihranin inthen mah sela mithling mihring thlarau hi a thi ve thei lo. A chatuan in a nung dawn, chatuan a ban tlang dawn a ni tih laia hi Kohhran ho tena kan inzirtirna leh kan pawm mek dan te pawh a ni a ni. Tichuan a dawlh leh ah chuan engvangin nge thihna a lo awm? Tih kha ni ta sela, thihna hi engvangin nge a lo awm? Kan sawi tak ang khan medical doctor te chuan han sawi sela, natna avangin te pawh an ti mai thei a ni. Engpawh ni se Bible thlirna atangin thihna lo awm chhan kan han luhchilh dawn a ni. Mihringte leh thil siam dang zawng zawng hi thi tur, tawhphun nei vek tura ngaih kan ni a. Bible pawh. In mihring hi ramsa te ang bawka boral mai tur reilo te chauh dam tura sawina a ngah hle mai a. Samuela pahnihna bung 14 chang 14 ah chuan kan thi ngei tur a ni a, tin tuisik leia bawhnu ruh theih tawh lo ang hi kan ni a ti a. Mihring te thih tur thu chiang takin a lo sawi a ni. Tin Psalm sawmkuana Chang sawmah chuan kan dam chhung kum te chu kum 70 a ni a, chakna vangin kum 80 pawh a ni thei tih kha kan hmu a. Nimahsela reina chu thawhrimna leh lungngaihna mai a ni te pawh a ti a ni. Hebrai bungkua chang 27 ah chuan mihring tan vawikhat thih ruat a nih thu te pawh kan hmu a ni. Chu a chiang tiraw, mihring tan vawikhat thih ruat a ni a, tu pawh mai hian he thihna hi kan la tawk dawn, kan pumpelh thei dawn lo a ni. Chung avang te chuan Bible ah pawh mihring hi thi tur sa reng a piang, Pathianin kum hlun lo tura a siam nia ngaihdan han siam mai te pawh kha awm theih a ni a. Mi thenkhatin chutiang ngaihdan chu an nei reng a, thil siam dang te ang bawka famkim lo a nih avangin mihring hian tawp chin a nei tur mi tam takin an ngai a ni. Amaherawh chu Bible pumpui zirtirna atanga thlir erawh chuan mihring hi Pathianin ama anpuia a siam a ni tih kan hria a, thihna tem lo tur leh kawmhlun tur renga siam ni a ngaih a ni thung a ni. Genesis bungkhat chang 26 hnih sarih kan chhiar chuan Pathianin mihringte siam danah ama anpui ngeia siam kan nih thu kan hmu a ni. Mihring hmasate tlukna avangin thihna khawvelah a lo lut a, thihna chuan mi zawng zawng a fan chhuak ta a ni. Chu chu Rawmbunga chang 12 chhovah khan chiang takin kan hmu a ni. Thlarau lam thihna hi sual sualna avanga mihring a tluk avanga lo awm niin taksa thihna pawh sual avanga lo awm a nih thu Bible-in chiang takin min hrilh a ni. Hemi chungchangah hian mithiamte ngaihdan pawh in rual lo va, Pelagius-a leh mi thenkhat erawh chuan mihring hmasa te tlukna hi anmahni a tawp a, tumah a ti chhe ve lo a ni, an ti a. Pelagius-a kha mi tha lutuk mai, mi fel lutuk mai a ni a. Chung atang chuan a dinhmun atang chuan Pathianin a mihring tlukna helaia a siam leh A dil dan kan ti mai ang chu khang khan ngaihtuah. Chuvang chuan mihring ka sual ah tlu mahsela ama anpui a siam a nia. Engvangin nge ama anpui a siam chu a thih ngawt ang tih ang deuh khan ngaihdan a nei a. An sualna khan mahni ah a tawp a, midang a kangkai lo a ni. Chuvang chuan he thihna pawi Pathianin a min siam dan reng a ni tih kha a ngaihdan a ni. Mi tam takin chu ngaihdan chu an pawm awm e. Chutih lai chuan Augustine-a leh John Calvin-a te chuan mihring thihna hi tlukna leh sualna vang chauha lo awm niin an ngai a. Augustine-a kan hre chiang lo deuh zawkin kan ring a, John Calvin-a chu Reformer a ni a, kan hre chiang kan kohhran dintute zinga mi a ni a, John Calvin-a zirtirna zuitute kan ni tih te pawh kan hre awm e. Chuvang chuan Augustine-a hi a chanchin tlem te han sawi ta ila. Augustine-a hi misual piang thar kan tih ang chi kha a ni a. A tleirawl lai, a naupan deuh lai chuan awm tha duh vak lo deuh a ni a. Chung avang chuan Pathian khawngaihna hi a chawi vawng em em mai a. Khawngaihna avanga chhandam a nih kha hre chiang a. Pathianin a khawngaihna avang liau liauvin chu chhandamna chu a chang a ni tih kha a chang chawi a. Chung atang chuan Pathianin mihring a siamte pawh khan ngaihtuah a. Mihring kha suala a tlu a, suala tluk khan chu sualna khan mihring hmasa te sualna chuan mi zawng zawng hi a kangkai a ni ti a, an sualna avang khan mi zawng zawng misual kan ni a, thihna pawh kan tawng vek a ni tiin ngaihdan an nei a ni. Chung chuan hi vang chuan tlukna hi awm lo sela chuan Pathian an pui a, siam mihring te hian thihna tem lovin chatuan an ban tlang thei dawn niin an ring a. Chuvang chuan Psalm sawmkuana chang sawm a mite chu nichina kan han sawi tak Hebrai bungkua chang 27 a mite hi mihring nih phung reng sawina ni lovin Pathianin a min siam dan reng sawina ni lovin tluk hnua mihring dinhmun sawina nia an ngai a ni. Tluk hnu chuan mihring kha sualah a tlu a, chuvang chuan chu sualna chuan a fan chhuak tawh a, mihring pawh chatuana nung lovin thihna tem tur a lo ni ta a ni tih khan ngaihdan a ni awm e. Tichuan, Wales thurin. 41 naah chuan thihna hi engemaw chhung atana taksa leh thlarau inthenna a ni a. A bul takah mihring chu thi tura ruat ni lo mah sela, helai hi thurin kuat chhuah a nih avangin kan chhiar deuh hlek anga sual avangin mitin thi tura ruat an lo ni ta a, mihring tan vawikhat thih ruat a ni. Pathian ṭihtu leh ṭih lotu pawh mitin mai hi thi tura ruat an lo ni ta a, amah erawh chu Pathian ṭihtute chu thih hrehawmna ata Krista chuan a chhan chhuak a, an tan thihna chu hlemna a chantir a, misualte tan erawh chuan channa namen lo leh chatuan thihna kawngka a ni thung, a ti a ni. Thihna kan han sawi tak ang khan thihna hian taksa leh thlarau lam thihna a huap tel a, hei hi sual avanga Pathian anchhia mihring chunga lo tla a ni tih chiang takin kan hre thei awm e. Chuvang chuan a rapthlak hle a, Enoka leh Eliza tih chauh lo chu thihna hian min huap vek a, kan sawi tak ang khan mi zawng zawngin he thihna hi kan pumpelh thei dawn lo a ni. Mi ropui leh hausa deuh te, mi fel leh tha tak tak te pawh an thi a, kan la thi zel dawn ni te pawhin a lang a, zanina keini helai kal te pawh engtikah nge kan thih dawn kan hre lo, thih hma bak vek kan la ni. Zaninah hian natna leh harsatna Engemaw tawk lo mah ila, kan thih hun tur hre lo mah ila, engtika maw chuan kan la thi ve dawn tih hi kan hriat thar a pawimawh awm e. Chu thihna chuan tumah a zah lo va, pawisak pawh nei chuang lo. An hausak avang te, an thiam avang te, an fin avang te, roreltu an nih avang te, chutih lai chuan an rethei avang te maw engmah mai khan thihna kha a dang lo va ni. Hausak vanga nun tur a ni lo va, thih thih loh tur a ni lo va. Retheih vang pawhin mi kha an thi lo chuang lo a ni. Mi zawng zawng kha a huap vek mai a, pawisak a nei chuang lo a ni. Dam thlahlel tak tak te pawh an thi a, thlahlel lo te pawh an thi tho mai. Chutiang chu kan dinhmun a ni a. Thihna kut vawt chuan tu pawh mai hi a man a, chuvangin thihhlauhna hian mi zawng zawng hi min fan chhuak a ni. Zaninah hian Kan la tha laia kan sawi ang khan thih hlauhna hian min la fan chhuak lutuk lo ang em aw tih ka rilru a awm fo thin a. Amaherawh chu kum upa lam deuh ten an sawi fo a chu kan upa telh telh a thih kan hlau telh telh mai ni an ti. A dikin ka ring. Tha lai the thaw, tleirawl the thaw han nih lai taksain a natna te pawh a do zawh viau lai hi chuan thihna hian min ngaih a min chuti takin Min ti buai lutuk lo em aw tih tur a ni a, mahse kan upa telh telh a, kan lo hrisel lo telh telh a, chu chuan thihlohna nasa nasa deuh deuh min pe ni te pawhin a hriat a ni. Chuvang chuan mihring nun pawh kan dam chhung zawng a ti hreawmtu ber hi thihna ni a ngaih te pawh a ni a, nimahsela Lal Isua Krista zarah ringtute chuan thihlohna laka ta chhandamna te kan chang thei a, Thihna ringtute tan chuan vanram kan kalna tura kawngka pawimawh tak a ni tih te pawh kan hre awm e. Chutiang chuan i vangin thihna hi hlau lutuk tur kan ni lo tih erawh chu chhinchhiah tel tai langin te chuan a dawt leh ah chuan mitthi te an tho leh dawn, mi zawng zawng kan thi dawn tih kha kan sawi a, mitthi te an thawh leh tur thu kan sawi leh dawn a ni. Kan hriat sa vek a ni awm e. Kan thurin chuan, Ni hnuhnungah chuan mithite chu kaihthawhin an awm ang, a ti a. Kan thurin number sawmnaah, Bible pawhin he kan taksa ngei hi a la tho leh dawn a ni tih chiang takin vawi duai lo min hrilh a. Thihna hnehin mi zawng zawng hi kan la tho leh ngei dawn a ni. Lazara kha a thih khan thlanah an phum a. Tichuan ni li a liam hnuah a farnu te pawn a uih tawh ang an tih hnuah khan Lal Isua'n a kai tho a ni tih kan hriat kha tiro. Hmeithai fapa pawh Lal Isua'n a kaih thawh thu Chanchin Tha Luka ziak bung 11 atanga 17 bung 11 chang bung sarih chang 11 atanga 17 inkarah kan hmu a ni. Ringtuten kan beisei thawh lehna chu chutianga Nun lehna hi a sap tawng takin resuscitation an ti a, kan doctor te leh medical lama thawktute chuan an hre chiang hle awm e. Chutiang emaw, taksa nun pangngai kir lehna ang kha a ni lo a ni. Kan taksa kha eng emaw chen lo thi mah sela, tunlaiin sedate tih te pawh kan hre lar em em mai a, chutiang deuh hlek chuan sedate a mahse an thi si lo a, engmah an hre si lo a ni. Reilote chuan lo nung leh ta a, chutiang deuh hlek chuan mihringte kan lo awm thei a. Nimahsela, chutiang nun lehna leh thawh lehna hi kan beisei dan chu a ni lo a ni. Thi thei tawh lo tura taksa ropui tak neia. Thawh lehna a sap tawng takin resurrection a hi kan beisei chu a ni ta tih a ni. Ringtute hian he mihring taksai tawlh ral mah sela thihna atang hian a la tho leh ngei dawn a ni. Thawh lehna thurin hi ringtute min ti chak a, min beiseina min petu a ni tih te pawh kan ngaihtuahna hian awm tel ta sela thain kan ring a. Thawh lehna beiseina hi nei ta lo ila chu kan chan a chau awm tiraw, kan thiang a tawp mai dawn a ni. Thihna atanga tho leh mihring taksa awm dan tur hian kan rilruah zawhna tam tak a siam thin awm e. Engtin nge kan thawh leh ang? Engtikah nge maw? Chi hrang hrang eng eng maw zawhna tam tak awm thei awm e. Tho leh taksa awm dan tur ngaihtuah hi a bangbo thlak khawp mai a. Mihring te hian kan lei taksa aia tho leh taksa ropui leh danglam daih mai tur hi kan chhuang tuah thiam vak lo ni te pawhin a lang a. Kan aia pianphung ropui zawk leh kan suang ropui zawk leh changkang zawk kan suang tuah thiam lo vangin Pathian pawh mihring angin kan suang tuah a ni tiraw? Pathian in suang tuah reng reng hian bawng angin emaw, sai ang ten emaw in suang tuahin ka ring lo. Mihring angin in suang tuah ang. Chu chu nunna nei zingah hian mihring hi ropui ber anga kan hriat vang a ni. Kan aia ropui zawk emaw changkang zawk leh thil ti thei zawk tur anga an suang tuah chiam dan hi mihring hian kan thiam lo niin a lang a. Chuvang chuan Pathian hi keimahni anga mihring te anga awm turah kan suang tuah deuh vek niin a lang a. Amaherawh chu thaw leh hnuah pawh kan pianphung pangngai chu kan chhawm vek turah kan ngai awm e. Chu Pathian kan suang tuah dan atanga kan thaw leh dan tur pawh kan suang tuah vangin kan pianphung pangngai angah kan thaw leh vek turah pawh kan ngai awm e. Lal Isua thaw leh te pawh kha han ngaihtuah ula, chung te pawh chu kan mitthla awm anga chutiang chuan kan ngaihtuah niin a lang a. Amaherawh chu tho leh taksa chu mihring finna hian a hrethiam phak lo a, mihring tawng pawhin a sawi fiah phak lo a ni. Paula pawh khan sawifiah chuan tum viau na a sawifiah zo lo chu a ni. Bible kan en chuan kan hmuh kha tiraw. Kan kan tlawm lai taksa hi ma taksa ropui ang awm turin a siam tha leng a ti ringawt mai a ni. Kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui ang awm turin a siam tha leng a ti. An sawi viau dawn a tih ngaihna tak avang a ni. Mihring tawng hian a daih lo. A sawi zel danah chuan buhfang emaw, thlai chi dang emaw kan tuah a, chu chu Pathianin a duh dan ang zelin taksa thar a pe a, a lo tiak a, thlai thar a lo chhuak ang khan van taksa puiin kan tho leh dawn a ni, a ti a. Tawih thei kha tawih thei lovin, thi thei kha thi thei lovin. Kaihthawhin kan awm dawn tih kha sawi dan a ni. Chu a mawl mang ang reng tiraw. Tawih thei kha tawih thei lovin, thi thei kha thi thei lovin han sawi fiah chiam ngaihna kha a awm lo a ni. Mihring tawng hian a daih lova kan sawi fiah seng lo a ni ber mai a. Johana pawhin sawi fiah an tum deuh na sawi ngaihna a hre lo a ni ang. Engtin nge kan la awm dawn tih erawh chu a lang rih lo ve. Amah a lo inlar chuan amah angin kan awm dawn tih zawng kan hria a ti. Amah a lo inlar chuan amah angin kan awm dawn tih zawng kan hria a ti chauh mai a. Chiang lo ruai maiin kan hria a ni. Tute maw tih dan takah chiang lo deuhin kan hre chiang em em a ni tiang deuh kha a ni. Kan chiang si lova mahse kan tho leh dawn a ni tih erawh chu kan chiang a ni. Chu pawh Lal Isua thaw leh dan angin kan tho leh dawn a ni. Eng pawh ni sela, Lal Isua thaw leh dan angin kan tho leh ngei dawn a, eng angin nge tih leh tho leh taksa chu eng angin nge a awm ang tih erawh chu chiang leh zualin kan sawi thei lo a ni ber mai. Kan hrefiah seng lo. Kan thaw leh hunah erawh chuan chiang takin tumah hrilhfiah ngai lovin kan la hre tlang dawn a ni. Mihring tawng hian a sawifiah thiam lo va, kan ngaihtuahna pawn a sawifiah seng lo a ni ber mai, a hrefiah thiam lo a ni ber mai. Thaw leh hunah chiang takin kan hria nga kan la inhrilh leh dawn nia. Tichuan, thawh lehna kan thleng ta a, kan tho leh dawn tih kan ring a, tho leh lo tura inring hi kan awm em le kan zingah hian le? Ka tho leh lo anga mitthi te chuan thi hlen dawn a ni lawm ni ti mai te pawh kha kan awm angem tih te pawh kha inzawh kha tulin kan hre deuh a, mahni lo inzawt tai langin tha awm e. A hlawm hnihna, hlawm lian pahnihna ah chuan thlarau khawvel tih kha a ni a, thihna leh thlarau khawvel tih a nia, thihna lam chu kan zo tihna ang a ni chu tawh a, thihna lamah chuan thihna chi hnih a awm a, taksa thihna. Kan tih rualin thlarau lam thihna a awm a, thlarau lam thihna chu Pathian nena kan inzawmna a lo chah hian taksa hi nung mah sela Pathian tan chuan mitthi kan lo ni tihna a ni ber mai a. Tin, a pahnihna taksa thihna ah chuan kan thlarau nung turin kan taksa erawh chu thi. Chu chu thlarau leh taksa lo inthen hian kan thi a ni. Kan thi avangin kan taksa hi tawih ral tur emaw, rimchhe mai tur emaw a ni a, kan inphum emaw a nih loh chuan kan inhal ral a. Chutiang chuan inhal ral mah ila kan taksa hi engtikah emaw chuan a la tho leh dawn. Kan thawh leh dan tur erawh chu kan hrefiah thiam lo, kan sawifiah seng lo. Kan hrefiah pha lo a ni ber mai awm e. Chutiang chuan kan tho leh dawn a, kan entawn ber tur, kan thawh leh dan tur chiang taka kan hmuh leh kan hriat, tuna kan hriat theih china chu Lal Isua thawh leh angin tih kha a khaikhawmna chu ni rih a ni. Le, hlawm hnihna, thlarau khawvel, thihna chungchang kaihhnawia mihringte rilrua zawhna awm ve reng thin chu mi a thih hnu hian a thlarau engtin nge awm ang tih hi ni. Thlarau kha tho leh dawn tih chu kan sawi tawh ngei mai a, mahse ah taksa kha tho leh dawn tih chu kan sawi ngei mai. Taksa a thaw leh rualin kan thlarau thi ve ta lo a kha engtin nge awm ang tih laia kha zawhna rilru awm thin a ni. Mithi thlarau chu khawiah nge awm a, a muhil nge chawlhlawkna hmunah A chawl nge nia vanram emaw hremhmun emaw kal nghal tih hi rilruah zawhna awm thei a ni a. Jopa pawh khan mihring chuan a thlarau a thlah a khawnge awm tak a ti a, a lo zawt a ni. Zawhna mak deuh mai mak deuh mai ti ila hrefiah thiam lo tan kha chuan zawhna har tak mai te pawh ti ila chhan hleih thei loh tur khawpa har te pawh ti ila sual awm lo ve a lo zawt a ni. Jopa bung 14 chang sawmah khan lo en ula. Chutiang chu a nih mek laiin mi thenkhat chuan mihring i thih chuan nunna nei tawh lova thlarau pawh a thih ruala thi ve mai tura ngaite pawh kha an awm a ni. Mihring thih rualin thlarau thi ve mai tura ngai, ti thlarau pawh nei lo mai tura ngai deuh te pawh kha awm theih a ni. Chutiang chu a ni a, khawvel mifing zingah pawh Taksa thih ruala thlarau lam pawh thi tel nghal tur, engmah dang beisei leh chuan tur pawh awm lo nia ngaite pawh an awm awm e. Thih hnuah thlarau awm dan chungchangah hian ringtute zingah ngaihdan a inrual lo hle a. Zanin a lo kal khawm te pawh hi a mal malin han inzawt tai lang chuan Kan ngaihdan leh kan pawm dan a inang dawn miah lo a ni. Kan thi dawn tih chu kan chiang, kan thlarau a tho leh ang tih pawh kan ring vekin ka ring a, kan taksa a tho leh ang tih pawh kan ring vekin ka ring. Nimahsela, chutiang chu nimahsela, kan taksa a thaw leh hma kan thlarau a hi khawi ang i awm ang, engtin nge a ni ta ang tih hi kan pawm dan, kan hriat dan a inang dawn lo a ni. Thenkhat chuan. A, a muhil ve mai lo maw? A thi ve mai ang a tih te maw? A chawl lawk ang a tih ang chi te eng emaw ngaihdan kan nei dawn a ni. Hetah hian ngaihdan hlawm lian pathum kan sawi dawn a, chung zingah chuan khawiah nge kan tel? Hemi pawn lama kan tel a nih chuan kan ngaihdana kha a him lo a ni mai ang em? Hemi kan sawiah pawh hian him lo kha a awm dawn a, a himah khan insawn tura kan ngaihdan siam tura kan rilru kan lo inkau deuh te pawh tha awm i, Kohhranin inzirtirna tluang kan nei kan tih tawh kha, chumiah chuan kan ngaihdana kha dah thei ta ila, pawm thiam ta ila thain kan ring a, kan ngaihdana kha tlemin midang ngaihdan a lo ni lo a, Kohhran zirtirna pawh a lo ni lo deuh anih pawhin chutiang chuan insiam rem tum ta ila thain kan ring a, chutiang a nih lova kan khaw lamah chuan au ka ti tho tho ang tih ang deuh hlek a, kan tih kha chuanin kan hlawkpui dawn lo a ni. Le thih hnua thlarau awm dan chungchangah hian kan sawi ang khan ringtute zingah ngaihdan a inrual lo hle a, chung ngaihdan chi hrang hrang chuan ringtu thenkhat a tibuai a, harsatna a siam phah niin a lang a. Bible-in engtin nge min zirtir tih hi ringtuten kan ngaihtuah a, kan chik fo a tul awm e. Thih hnua thlarau awm dan tur chungchanga ngaihdan langsar zual lo thlir ilangin pakhatnaah chuan Thlarau a muhil tih kha a ni. Thlarau a muhil. Mi an thihin an thlarau chu chhuak lovin, an taksa atanga chhuak chuang lovin, Lal Isua lo kal leh hma chu engmah hriatna nei chuang lova muhil vang vang tur an ngai a ni. Kan thih hian thlarau hmuh theih tawh chuang si lova, chhuak lova ngai te pawh an lo awm pawn eng emaw chen a hriatthiam thei a ni tiro. Hmuh thei awm lo a, proof kha awm tak tak chuang si lo a maw? Chutiang chuan taksa phuma thlana maw muhil vang vang a, Lal Isua lo kalna nghak turah an ngai a. Mi an thiin an thlarau muhil nia ngaituten thuthlung tharin ringtute thi te sawi nana muhil tih tawngkam a man hi ṭanchhanah an hmang a. Nichin pawh khan kan sawi tawh a, mitthi te muhil tih an ni tih kan sawi tawh a, chu chu ṭanchhanah helaia thlarau a muhil tia ringtuten an rawn hmang a ni. Lal Isua'n Zaira fanu a kaihthawh ṭuma muhila a sawi kha ṭanfung ṭha tawkah an ngai a, Zaira fanu an kaihthawh kha khawiah nge kan hmuh kha? Eng ziakah nge kha? An chhang thei kan awm mai lo deuh mai. Chanchin tha Mathai ziak bungkua chang 24 ah khan nia. Paulan kan zain kan muhil kher lovang a tih Korinth thawn khat bung 15 chang 11 ah chang 51 ah te tin keini Lalpa lo kal thleng a nunga lo la awm reng a te hian muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tia Paulan a sawi Thessalonika thawn khat bung li chang 15 mite kha ṭan chhan tlakah an ngai a, chuti anga chuan hi avang chuan an rin dan an sawh nghet a ni. Lal Isuan khawvel a awm laia mithi te kaihthawh te lah khan vanram an fan thu sawi tur khawiah mah a awm lo a ni. Kan sawi ang khan Lazara te, hmeithai fapa te maw a kai tho a, mahse vanram an fan thu khawiah mah a awm lo a ni. An thih hnu an thlarau Chungchang sawina Bible-ah hmuh tur a awm mumal tlat lo a ni. Chutiang chu ni avang chuan Lal Isua lo kal thlenga engmah hriatna nei lova muhila awm turin an zirtir a ni. He mithi thlarau awm dan chungchang hi Seventh Day Adventist kan tih te chuan an pawm a, an kohhran inzirtir dan a ni a. Tin, Jehovah Witness kan tih te pawhin hei hi an tawmpui bawk a ni. Mithi thlarau hi Lal Isua lo kal leh hma loh chu engmah hriatna nei lova muhil nia zirtirna chungchang hi Kohhran ziding pangngai hi chuan an hnawl a ni. An taksa chu thi mah sela an thlarau erawh chu hriatna neia nung zel tur niin Kohhran pangngai hi chuan Kohhran ziding pangngai hi chuan an ngai a. Chutianga mithi thlarau nung zel tura an zirtirna inngahna pawimawh tak chu Chanchin Tha Luka ziak Bung 60 chang 19 atanga 31 na inkar kha a ni a. Helaiah hian Lazara leh Mihausa chungchang kan hmu a. Lal Isua'n Mihausa leh Lazara chanchin a sawi a, mitthi te thlarau awm dan sawifiahna atana hman a ni deuh ber a ni. Lal Isua'n Lazara leh Mihausa chungchang a sawi a, an thih hnua an awm dan, an dinhmun, an thlarau kalna chungchang kha mitthi te thlarau awm dan leh dinhmun tur sawifiahna berah an ngai a. Ringtu leh ringlo te, mi fel leh fel lo te, mi tha leh tha lo te dinhmun duhawm leh duhawm lo an chanzia tarlanna tha takah an ngai a ni. He khawvel kan dam chhunga kan awm dan hi thih hnua kan thlarau dinhmun tur hriltu a nih zia te pawh helaiah hian a chiang hle awm e. Ringtute thlarau mai ni lovin ringlote thlarau pawh hriatna neia awm zui tur a nih thu pawh chiang takin helaiah hian kan hmu a ni. Ringtu nia kan han ngaih theih tura chu Lazara kha a ni ang a, ringlo nia kan han sawi theih tura chu Mihausa kha a ni bawk awm e. Tin, heng bakah hian Chanchin Tha Luka ziak bung 23 chang 43 ah te, Tirhkohte thiltih bung sarih chang 54 ah te, Korinth thawhnih bung bunga chang riat ah te, Filipi bung khat chang 23 ah te, Thupuan bung ruk chang sarih ah te, bung sarih chang kua ah te, bung 20 chang li ah te kan chhiar chuan ringtute thlarau hi an thih ve leh Lalpa hnenah vanramah an kal a ni tih kan hre thei a ni. Pahnihnaah chuan chawlhlawkna hmuna thlarau chawl a ngaihna, chawlhlawkna hmuna thlarau chawl a ngaihna. Heta chawlhlawkna hmun kan han tih hi a sap tawng chuan purgatory tih kha a ni a. Kan hre chiang zawk mai awm e, chawlhlawkna hmun han tih ai mahin. Chawlhlawkna hmuna mithi te thlarau chawl tura rinna hi hun lai hawl vel atang khan Roman Catholic Kohhran thurin pawimawh tak a ni a. An rin danah chuan mi thianghlim te thlarau chuan thihin vanramah an kal nghal tur an ngai a. Amaherawh chu chutiang ni lo zawng chu sual tlen fai tur nei nia an ngaih avang khan vanramah chuan kal nghal mai lovin. He mithi thlarau chawlh lailawkna hmunah hian chawl turah an ngai a. He chawlhlawkna hmun hi vanram leh hremhmun inkar a awm niin an ring a. Vanram hetah awm se, hetah hremhmun awm se a kar velah khawiamah hian awm tur niin an ngai a. Chawlhlawkna hmuna an awm rei zawng hi sual ten fai tura zirin a inchen lo a ni. Mihringa kha kan sual dan a inchen lo va, chuvang chuan Chawlhlawkna hmunah lo chawl dawn ta ngilang chuan kan sual dana zirin a reiin a rei lo dawn tihna a nih chu. Catholic ho zirtir danah chuan thil tha ti avangin mihring he khawvelah hian sual ngaihdamna a chang thei a. Thih hnuah erawh chuan thil tha tih a hlawh chhuah theih a ni tawh lova, thil tha tihna chance a awm tawh lo a ni kan thih hnuah chuan. Chumi nih vang chuan a tuar a tuar chhuah a tul a ni ber mai niin a lang a ni. Tin hei bakah hian chawlhlawkna hmun dang pahnih hremhmun bul hnaiah hian awmin an ring a. Kan hre fur tawhin ka ring a, Purgatory ah chuti kha ti tih te pawh an sawi kan hre nual tawh awm e. Marawh chu helaia pahnih taka hi kan hre lutuk lo mai ang emaw tih ka rilruah chuan a awm deuh a. A pakhat zawkah chu thuthlung hluia mi thianghlim te Lal Isua thawh leh tuk thlenga awmna hmun tur a ni a. Hmun khata chu mi thianghlim ho, thuthlung hluia mi thianghlim ho te Lal Isua a thawh leh tuk thleng an awmna tur hmun a ni a, chu hmun chu Limbus Patrum an ti a, a sap tawngin an sawi chiah lo a ni maithei, ka hmu chiah lo va, Latin tawng a ni. He hmun hi Lal Isuan a thih hnuah mitthi khua zuk tlawh na hmun kha niin an ngai nghe nghe a, chuta awm zawng zawng chu a zu chhandam vek ni te pawhin an sawi bawk a ni. Tin, chawlhlawkna hmun dang an sawi leh chu naupang baptisma chang hman lo te, la chang lo te awmna hmun tur Limbus Infantum te a ni a. Roman Catholic ho chuan naupang baptisma chang lo chu vanramah lut thei lo turin an ngai a. Chutiang chuan i avang chuan hremhmun maiin a tihawm a tihhrehawm phak lohna hmunah, chutih rual chuan vanram eng pawhin a a en phak lohna hmunah Hremhmun leh vanram inkarah chuan chung naupang ho baptisma chang lo ho chu awmna hmun tur awmin an ring a ni. He hmunah hian nausen baptisma chang lo te chu chatuanin an awm dawn niin an sawi nghe nghe a ni. Vanram pawh kai lo, hremhmun pawh tla chuang lo, laklawh deuhin an awm dawn ni te pawn a lang a ni an zirtir danah chuan. Naupang nih kha a man hla viau lo mai thei a ni. Than len vat vat a ngai thin a ni chu. Chawlhlawkna khua, chawlhlawkna mithi thlarau awm te hi lei an chhung te hian, an laina te hian kawng thumin an lo pui thei niin an zirtir nghe nghe a. Chung te chu Lalpa zanriah kila rawngbawlna, Mass, A tel te, in tawngtai sakna te leh thil tha tih te hi a ni, an ti a. Heng thil pathum te hmang hian Catholic ho chuan an chhungte tu emaw, an laina hnai emaw, an thiante emaw pawh ni sela, chawlhlawkna hmuna awm mek te tuarna an lo chhawk zangkhai sakin an tuar hun chhung tur pawh an tihtawi sak thei niin an ring bawk a ni. Chung avang te chuan thil pek lamah te pawh tun hma te chuan tan an la nasa viau ni te pawhin sawi a awm bawk a ni. Roman Catholic Kohhranin thlarau chawlhna hmuna chawl tura an zirtirna hi Protestant Kohhrante chuan Reformation hun lai atang tawh khan Bible zirtirna kalh nia ngaiin an lo hnawl tawh a. Helai hi chhinchhiah tai langin Kohhran, keini Kohhran ho hi Protestant Kohhran huang chhunga mi kan ni a, Baptist kan tih te pawh an tel vek a. Chung ho chuan he Roman Catholic zirtirna hi kan pawm lo. Reformation hun lai atang tawh khan an lo hnawl tawh a ni. An hnawl chhan pawh sawi tur tam tak a awm thei ang a. Lal Isua thisen hian kan sual zawng zawng min tlen fai sak a, rinna avanga khawngaihna a chhandam kan nih thu kan hria a, thil ti avang a nih loh thu te pawh kan sawi cham chi a ni. Ringtute chuan thiin an thlarau Lalpa hnenah vanramah kal nghal tura ringtute, pawmtute kan ni a, chu chu Bible-ah pawh kan hmu a ni. Eng anga misual pawh ni sela, sima Pathian ngaihdamna chang tawhte tan chuan thih dar karah hian Pathian hnenah vanramah an kal thu Bible-in vawi tam tak a sawi hi kan pawm a ni. Chutiang chuan i vang chuan thlarau chawlh lai lawka hi awm theiin kan ring lo a ni. Tin, mihring thi tawh. Chawlh lawkna hmuna insiam tha thei tura ngaih hi Bible zirtirna kalh a ni. Thih tawh hnu te chuanin insiam tha ila tunge vanram kal lo ang maw? Chuvang chuan kan dam chhunga kan thil tih leh kan awm dan ang zela kan thih hnua rel sak tur nia inngai te tan hi chuan pawm chi a ni lova. Thlarau chawlh lawkna thurin hi hnawl ngei ngei ngai a ni zawk a ni. Tichuan. A dawt leh ah chuan vanram leh hremhmun kha ni ta a ni. Vanram leh hremhmun kan sawi rei ta ngar ngar khawp mai a, mut te pawh chhuak viau tawhin a lang a, marawh chu a tam ta lo a ni. Tawi te minute nga velah hian kan zawh mai ka ring ta deuh. Kohhran thurin leh Bible hian mithi te Thlarau in thih veleh vanram ah maw hremhmun ah maw an kal nghal tur thu min hrilh thu kan sawi tawh a. Ringtute thlarau chuan thih veleh vanram ah Lalpa hnenah chuan an kal nghal dawn tih sawina hi Bible ah hmun tam takah kan hmu a. Nichin pawn engemaw zat chu kan sawi tawh a, han sawi nawn leh tai langin Chanchin Tha Luka ziak bung 23 chang 43 ah chuan Lal Isua bula misual an khen beh a kha Lal Isuan A biakna chungchangah khan, Vawiinah hian ka hnenah Paradis-ah i awm ve ang, a ti a. Vawiinah hian, a ti, ka hnenah Paradis-ah, ka hnenah Paradis-ah tih a ni. Tawngkam chhinchhiah tur thumal pawimawh tak tak a awm a, Vawiinah, ka hnenah Paradis-ah. Chu vawiin a nih chuan chawlh lawkna hman kha a awm dawn lo a ni. Chu chawlh a kalna nghal tura pawh ka hnenah tih a ni a. Lal Isua kha chawl lawk ve dawn em ni? Maw, a chawl lawk dawn lo a ni. Chutiang chu ni vangin an awmna hmun, an kalna hmun tura sawi pawh chu Paradis a ni. Chu chu vanram tia kan sawi kha a ni a. He Paradis khawi hmunah khawi dang mah ni lovin Lal Isua awmna vanram a ni tih a chiang hle awm e. Tin, Chanchin Tha Luka ziak bung 60 chang 19 tanga 31 ni china kan han sawi tak Lazar leh mi hausa chanchin ah khan Lazar a awmna kha Abrahama ang chhung tih a ni. Abrahama ang chhung kha pawh kha hmun dang sawina niin a lang lo. Chawlh lailawkna te emaw muhil anga sawina kha niin a lang lo va, chuvang chuan vanram sawina ni a ngaih a ni. Tin, Paula khan kal chhuah a Krista hnena awm chakna a awm a chak thu a sawina kha Kan hmu a, Korin thawnhnih bunga chang riatah te, Philippi bungkhat chang 23 ah te pawh kha kal chhuah a, Krista hnena awm a chakna hmuna kha khawi nge niang le tiraw? A chiang nghal mai tiraw? Vanram a ni tih kan hre thei a ni. Chutiang chu ni vang chuan keini Kohhran hi chuan Protestant te hi chuanin vanramah Ringtute chuan thihin an thlarau an kal niah kan ngai a ni. Tin, Presbyterian Kohhran Thurin Ṭobul, Westminster Thurin bung 31 chang khatah chuan ti hian a sawi a, Thih hnuin mihring taksa i vaivutah kirin a ṭawih ral a, an thlarau thi lo leh muhil lova awm erawh chu thih theih lohna sinin a petu Pathian hnenah kir leh nghal a, mifelte thlarau Thianghlimna a famkim a awmte chu van sang berah khian lawm luhin an awm a, chutah chuan ropuina engah an taksa an taksa tlanna famkim chu nghakin Pathian hmel an thlir a, a ti. Pathian hnenah van sang berah Lal Isua lo kal lehna nghakin an awm thu Westminster Thurin ah chuan chiang takin kan hmu a ni. Ringtute thlarau vanrama Kal anga kan sawi lua kan sawi rual hian ring lo te thlarau engtin nge niang tih kha zawhna awm nghal a ni a, kan chiang nghal mai awm e, hrem hmunah an kal nghal a ni tih kha. Chu chu Chanchin Tha Luka ziak bung ruk chang 19 tanga 31 kan han sawi tak fo. Lazar leh mi hausa chanchinah khan chiang takin kan hmu a. Mi hausa kha a kalna kha hrem hmun nia ngaih a ni a. Misualte thlarau chu an thih ve leh hremhmunah pain an awm a, chutah chuan rorelna nghakin hriawm takin an awm a ni tih hi Juda changru leh chang sarihah khan kan hmu bawk a ni. Tin, Westminster Thurin bung 32 chang khatna nichina kan chhiar hma bakah chiah khan heti hian a lo ziak bawk a, Misualte thlarau erawh chu hremhmunah paihthlakin a awm a, chutah chuan hreawm leh thimna tawp khawkah Rorelna ni ropui tak atan khekin a awm, ti a. Heng hmun pahnihte bak hi chu taksa atanga hren hran, thlarau chan tur hmun dang Pathian thuin engmah a sawi lo, a ti tawl mai ni. Kan Bible-in hremhmun leh vanram bak hi kan thlarau kalna tur a awm loh thu Westminster thurin chuan chiang takin a sawi a ni. Mithite thlarau hi an thih hnuah hremhmunah emaw, vanramaw, vanramah emaw an kal tih hi chiang takin kan hre thei awm e. Tichuan a tlangkawmna tawite thih hnuah kan thlarau kalna tur ah hian ngaihdan chi hrang hrang a awm tih kan hre tawh a, chung ngaihdan hrang hrang awm karah hian Kohhran inzirtirna leh pawm dan hi pawm dan hian Bible zirtirna a fun kim hle a, chu chu kan rina kan pawm thiam a tul hle. Thihna hi rapthlakin mihringte min tihriamtu tak pawh ni mah sela, mitin hian kan pumpelh loh tur a ni a. Thihna leh thih lohna hian kan rilru tibuaiin kan hmangaihte leh thlakhlel ngawih ngawih te nen min then hrang thin mah sela, ringtute tan chuan Lal Isua Krista avangin ropuina kan luhna tur kawngka a lo ni a. Chutih laiin thihna nat zia te, a tak zia te, rapthlak zia te ngun taka kan ngaihtuah chuan nun hlutna pawh kan hrefiah thiam nghal awm e. Keini pawh hi he thihna hi Keini pawh hian he thihna hi kan la hmachhawn vek dawn a, kan thih hunah, kan thih hnuah kan thlarau hi khawiah nge a kal ang tih uluk taka kan ngaihtuah a, kan dam laia kan nun kan fimkhur pui hle a tul a ni. Khang zawng kha thihna leh thlarau khawvel kan han sawi theih dan chu a ni e.